March ni somni bakhat sang ni somni panga zir top ni ania bazar thlir tu te chibai ule ni lai zan le ni min jing in kara Israel in bomatha ka wangin Gaza chuan mi somriat pangan thi ni in Hamas Health Ministry chuan an soya Israel sipai te chuan Tel Aviv ka tuma Hamas ten an ka chu rocket pathum an kap thla ni in an soi hei hi Israel le Gaza in kara thil thleng me ka ni le ta a Middle East chuan boruak aso sang le me ka ni Israel chuan Gaza hian bomathak le tana leisi paipo tirlu le to ti kan soi to a January thla in ka hayan nei hnuwa boruak amunam chhotana Hamas ten an mi hren an chua Gaza mi puite po anral tlan na hmun atangin an chen na hmun lama an kir le sup to a mase tun kar tira tang khan Israel chuan Gaza be le to ani nimin khan Hamas Health Ministry chuan Israel bomthak thar le wang hian hliam za somthum pathum an om ni in an puang boka tholeni tanga Israel sipaiten Gazan bele na hian Palestinian mi zaruk welzet an thile to ani Israel in tholeni abomathak le khan Hamas te chuan an changlet lova mase ni minatang khan an changlet vele tran ta boka IDF thu puang tu Colonel Aviche Adrai chuan Gaza chimlama tangin rocket pathum ka chuania pakhat chuan kap thla pani te chu in le mihring om lo na la ya tla ati Colonel Adrai chuan Gaza chimle mardai dan na Netzarim corridor Israel sipai dan ni ti apuang bok hetila hian UN Palestinian Refugee Agency ho tu Philippe Lazzarini chuan tunkara Israel beina wang hian UN staff pangan thi ti apuanga zirtir tu Dr. Lennars te an ni ti in Israel in leilam beitura sipayatir luwangin Gaza boruak a chhezual zel don ni in soibok Israel chuan UN hnathokte omna hmun an beilo thu an soithung heti la hian nimin ve khan Yemen rama om Houthi helpol te chuan ballistic missile mangin Israel an kapa Houthi te hian Tel Aviv khopui bula Ben Gurion airport kan tum thu an puanga Israel sipai te chuan he missile hi Israel ram thlen hmai an kap thla ti an soi nimin jing ve khan Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan an sipai te chu siruk line an thok chuak to ti soin inka hainei tura in biak na po inka breng chungin nei ani to ang ati Canada ram Foreign Minister Melanie Joly chuan Canada mi pali te chu kumin kumtir khan rui hlo le kai hnoi thu boya wangin China rama ti hluman ni ti apuanga anzawa hian China le Canada khwale tuini na nei ko pan ni ati bok China le Canada hi kumrei to takatang khan anin ngei hlei theilawa nimin khan China ram Foreign Ministry chuan thu chua siamin an ramdan hnoya ma an la hengmi te hian thil sual lian takan ti fin fianan nei ti an soya China chuan Canada mi te dikna chanvo za saka Canada point China ram ro rel na za sak ve turani ati China hian ram panhi khole tuini theina dual citizenship hi a pompui velawa ruihlo chungchanga an khong hle boka chuti lai chuan ram dang mi an ram dan bo chhe chu ruihlo chungchanga po ni se thi na hmanga hreman nei khat hle ani heti lai hian Canada ram Minister Joly chuan thlaing mazat chung chu he thu bo hian nga event thu le Prime Minister bangta Justin Trudeau point ti hluman ni lo nan thei to pa chu ani na soya Global Affairs Canada thu puang tu Charlotte McLeod point China hena hian Canada chuan an mitang te hi ti hlum lo turin voi taman ngen ni in na soibok US le Russia chuan tun chol ni lo om tu remo thotan ni ai mo Saudi Arabia kho puiria ta in biak nan ne le don nimin khan Russia ram thu puang tu Dmitry Peskov chuan cholni a chuan ani lo mai thei kan in hriat thiam lo na then khat po kan ching fela karthar kar tirte ani mai thei tin US le Russia official ten in biak na nei an tum thu hi a soyani he in biak na hian Russia le US official te hian Ukraine a rem na om thei dan tur le in rem na chungchang ba ka thil dang te po soin chungzinga chuan Black Sea bu tun le thlaira chi hrang phur long kaltir dan tur te po an soitel to don ni in soyani a Peskov chuan thole ni zana Putin le Trump te in bia khan Black Sea Initiative hi an soidun atibok Black Sea Grain Initiative hi Ukraine in do lai po Ukraine ram thar chu bu tun le thlaira chi hrang metric ton makta doi somthum pathum vel zet mai phur chuani theina na kumsang ni somni pani July thla UN le Turkey palai te hmalak na siamani a kum khat zet an kalpui hnu Russia chuan anei tur le tha thon chuak khapsak an ni chunga Ukraine ram thlai thar thon chuareng ani biak chu diklo tin
he in remna hian tel to lo thu apuanga kan ti tur lam chu thatakin kan tia kan lakati ve tur lamero ti ani ve lo an tia Black Sea Grain Initiative chu atop le taria hei hi Trump le Putin te hian thar tho le a in remna hi kong sang sang nei chho zel an tum ni inalang heti la hian World Bank in nikum April tha report an talana chuan Black Sea a hian Russia le Ukraine ei tur phur long te chon har san na lian tham tok lovin an kal tlang zel theya Black Sea Grain Initiative lo chamna hian har san na lian thama thlen lo an tia nikum October than report a phei chuan Black Sea har san na hian soiri to lo hrim ani US official te hian Saudi Arabia hian Ukraine official te pon bedon ti soyani a tunalan dana chuan US official te hian a hran ve in Russia le Ukraine official te hin bedon ni in nalang heti la hian nimin khan Ukraine chuan Russia in do thona te trum hunata na an man thin Angel sami chu drone mangin an beya Angels airfield hi al na sa hlea thilpok ring tak hriat ani bok Angels airfield be ani thu hi Russia le Ukraine official te chuan an soi ve ni in Reuters chuan an report a Russia chuan nimin khan Ukraine atanga drone local za som thum pani zet chu Russia ram chin an kap thlati an soi Angels airfield hi Ukraine ram ri atanga game za sari vela la omni in Saratov bialania Russia in do thona tha nuclear ral thuam le bom lian chi po phur thei Tupolev Tu-160 bomber te trumna tura siamani antia nimina Ukraine drone be na wang hian mi somvel in hliaman tur antia helai vela civil mi te chuan an huana te po drone chia te an char anti Saratov bial governor Roman Busargin chuan Angels khopui drone manga be ania airfield a kangme chuak ti asoya airfield bula civil mi te po mun hima thiar chuan ni ati Ukraine Defense Ministry chuan an sipaiten airfield an be thule Russia sipaiteral thuam da then khat an tipuak tel ni in an soya Angels base hi Soviet hun lai atang man tangkai to air base upatak ni in heta tang hin Russia chuan Ukraine be turin thona tir chuak thin an tia kumsang ni somni pani December tha po khan Ukraine hian Angels air base hi drone mangin alo be to a khami tum khan an oil da nan deng fuwa Russia sipaite hian kang mei chuak thelna ninga zetan mang ni in soyani Finland chu khovel ram hlim bera puan an ni leta a azona kumriat chung ram hlim beran ni na ni ta a khuarel ne na in job na le an ram in rel bol da tha chuan hlim chan ni in expert te chuan an soi UN in a bultum World Happiness Report an siam tharbera chuan Latin America ram Costa Rica le Mexico te chu top 10 a an ron kai thara an ni hi top 10 an kai voi khatna ni a UK le US chu somni pathumna le somni palina an tlatniam ve a USC World Happiness Report an tlak niam lai berani anti hetianga report siam tu te hian khovel ram sang sanga mel riat lo telaka mi hi kan lo sualem lo hle ti an muchuaka wallet an thlaului chu an rin lok aya let nia tamina nei tu an zonga an pekir le ni in an soya hei hian khovel mun sang sanga mi te chunga thatna le ngil nei nalan cho tir konga ma kan sona midang te hena that chua chu hlimna thlen tu pakhat ani ti po tun ma zonga in mitin in kan hre thiam to ani ti alantir anti World Happiness Report din tu le editor ni mek University of British Columbia economist John F. Halliwell chuan wallet experiment atang hian mi te anin ngai sakton ti anin riat na rama piang an hlim ti an muchuak ni in soi nimin March ni somni kha event chuan International Day of Happiness a puanga he huna hian World Happiness Report hi atum som pathumna tan puana ni a Finland rama cheng za som kuazet te chu taksa le rilru hrisel na ne ta na thil thatak ni soi sauna a kar khata voi khatalan kal thin an tia te na sang sanga te ni nuwa full mark soma Finland hian point pasari pathum muin ramhlim beran ni a Denmark chu pani na ni expat te chon Costa Rica le Mexico te ron sang chho chan chu chungkwa anin zom thatna wang ni in an soi World Happiness Report a top 10 te chu Finland Denmark Iceland Sweden Netherlands Costa Rica Norway Israel Luxembourg le Mexico te anni sangni somni panga World Happiness Report a hian Europe le US a chon politics sa in beina wangin mi ten hlimna le khotlang nuam ti na nei tlem tial ti mu chuania choi khom chu midang te ne na inzom na tha nei turin a poimo ti chu khovel puma mi zong ngai dana ni ti ani boka
in pakhatami pali panga chin kho sa ho te chu chung ko hlim beran ni ti mu chuani boka hlimna hi in rin ton na ngil nei na le khotlanga in u naw na tha nei ne na in zom anti bok bazari lo thira wangin kan lo me